Sihhuai ho ro lut a tam thei reng reng lo mai a, nangni Sihhuai te u ka fapa ro lut a hi chawlhkar nih chhung a khua sik tawh a, chuvang chuan engtin nge a mang thlakin a hrehawm hle mai. Nangni sihhuai te u, ka fapa hi min laksak lo hram turin ka ngen cheu a, nangni hian min pek loh chuan helaiah hian thil pawi zawk a thleng thei a ni. Kei mi hrang sahrang hma zam ngai lo pasal tha ngam tawn a. Helai hmunah hian si ah hian ka lo kal e, Huai te u, ka sawi tawh ang chuan ro lut a, hla hi min chhuah sak, min thah zalen sak a ngai a ni e, chu chu hei thinrim pawn ka ti lo cheu a, tha takin ka rawn sawi cheu a. Ka thu hi min awihsak hram turin Huai Huaia, Huai Huaia te hi ka han ngen leh cheu a, kei pasal tha ngam tawna hian tha taka ka tih lai cheu hian min Huai haw tir loh chuan hetiang hi tum loh hi kan thleng ang tih pawh ka hlau a, tha takin min haw tir turin ka han a thla hi ka huai haw ngei a ngai a, hei nangni sih huai teh u. Ka tawng hi in ngaithla em? In hria em? Ka ngaithla rawh u, ka hrilh leh a che u. Rohluta hi ka fapa neih chhun a ni a, ka duat lai. Nangni pawh ni ula, in duat lai te pawh hetiangin. Lo ti ve se khawi huai in emaw in lung a awi dawn in ka hre lo. Chuvang chuan Roluta hi min hawn tir ngei ngei a ngai a ni tih hi ka sawi nawn leh a. Tuna ka thusawi hi min pawm chak lo a nih chuan a lehpekah chuan he sih hi Ka sain ka phin darh vek ang. Chu chu ka thu tawp a ni a, heng te hi in nawmsip bawlna a ni a, helai siah hian kei pasal tha ngam tawna hian helai sih hi Ka sawi ka thu inzawm loh chuan heti hi in chan tur a ni ang, in chan tur hi a chau ngawt ang, nangni sih huai te u, ka hrilh nawn leh a che u, Roluta hi min hawn tir loh chuan he sih hi hei. Ka phin darh vek ang tih in hria em? Ka sawi chu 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 in hriat a ngai. Kal rawh la kal zel rawh ni tih Aw le ka sawi chu hria ula a tha chu min thlah sak hram turin. Kan ngen leh cheu a ni e. Aw. Hei. Tiang reng reng hi ka la tawng ngai lo a ka fa te hui nangni hian. Kan chhawk kan sam dawn chu ni. Ka thu hi inzawm loh chuan kan inhmuh leh hunah chuan helai sih zawng zawng hi tih pawh a awm tawh lo ang. Ka phin darh vek dawn a ni. Kei pasal tha ngam tawna hi mi hrang sa hrang hma zam ngai lo val ka ni a. Hei hi ka hrilh nawn leh a che u. Ka min ti thinur lul suh i huai huai a chu chu ka sawi duh a ni e. Kal zel rawh le. Kei pasal tha hi min ti thinur a nih hi chuan heng lai ram zawng zawng hi tih che deuhin a awm ang chu chu a tawp nan ka sawi leh a ni e. Ti hian la chho la chho deuh leh kan kal ang kal lai hi a lang em. Aw le. E khai mama hei siah te ka zuk kal a ah eng nge i lo an reng reng a. Engmah ka la awm lo khawl sik nasa tu. Va pawi ve si huai ho hi tikhan ka zu ti tawh a ah thu te hi an van awih lo em em e aw. Ti hian nang lah ni se dam thei reng reng bawk si lo a, engtin nge kan ti ang? He hrih hi kei pasal tha ngam tawhna hian Pu Hrih khu ka fapa ro lut a, min ti dam an ti dam duh lo a, a thla ka ko thei lo a nih hi chuan He hrih hi a awm tawh ngai lo ang tih hi ka tiam a ni e. Hu hrih khu hmanlai tang tawh pawn hrih tha lo tui leh luang hrih khu hrih huai lo nasa em em tawh thin a. Hu hrih khu hrih tha lo tak a ni a. Ka fapa duat lai hetianga ka ngen ngawih ngawih a pawh a, min thla ka ko thei lo a nih hi vawiin ni thleng hian pasal tha hi kei ngam tawhna hi ka kal leh ngei ngei a ngai khu sih khu ka Min pawi rawh, min chhan ru, min chhan ru, min man an tlu. E hlau suh, hlau suh, hlau re re suh, hlau suh, hlau suh, hlau suh. Umm sih chu keimah ka kal loh chuan hei dam thei reng reng si lo a, ka kal ngei ngei a ngai khu sih huai teh u, lo inring rawh u tunah hian nangmahni hmu tur che in kei pasal tha ngam tawhna hi ka lo kal dawn a ni e.